Kha thingpui an rawn sem lak lo a, kan programme kan ti danglam hret ang a, tunah chuanin thingpui in lai te a ni bawk a, thingpui in pain zai kan ngaithla mai ang a, chutiang chuan zai ngaithla turin lo inbuatsaih tho ila. Nula Zotluangpuii Melriat zai turin lo sawm ang. Nula Zotluangi kan lawm e. Le thingpui kan la inlak lo bawk a, thusawi kan ngaithla mai ang a, Pu Evra Lianthanga, Adviser Branch yma hnen atangin thusawi ngaithla ang kan sawm e. Pu Chairman leh kan mla thar zawm tak Professor Ev Lalnunmawia te thian dun leh Headquarter lama thawhpui te leh Aizawl South Tree huam chhunga thawhpui te, tin Samtlang mipui lo kal khawm zawng zawng te leh Samtlang khua hmun dang awm tawh te in zavaiin Samtlang Branch yma hmingin chibai ka bu ka che u. Hei mla thar Samtlang tlangval Samtlang chhul chhuak dik tak mai kan han nei kha Engtikah nge kan lawm ang, engtin nge kan lawm ang tih kha mipuite kan inzawhna a ni a. Tin, hetiang an lawm dawn chuan tunlaiah a sing bi mai ni lo, a nuai bi ngai dawn si a. Chutianga hun kan hman lai chuan Samtlang mnf Unit lam ten sum leh pai tul ang ang te kan tum ang a. A programme te leh thil dang chu Samtlang Branch yma in lo buaipui mai ula tiin pachan chang takin ruahmanna a rawn siam a, an lawm hle mai a, chuan theng angin Branch yma chuan hma a la a, Sub Committee hrang hrang te indinin vawi engemaw zat meeting kan nei a, a bikin kan hruaitu te phei chu an hah khawp mai a. Tichuan hei tiang chuan Vawiinni hi an lo thleng ta a. A Vawiinni ah hian mipui te leh kan mla thar te leh amah rawn tawiawm tu te in beisei angin a programme te pawh kan ti famkim loin a tihhmaih te pawh kan nei nual ang tih kan ring a. Chutiang ang kan famkim lohna chuan Samtlang Branch yma ten in mi hriatthiamna an ngen a ni. Hei kan mla thar lawngah hian a hun kal tawh te pawh han sawi chak awm a erawh chu hun hi a tam vak lo a, a result puan ni Samtlang boruak te kha han sawi chho a chak awm khawp mai a, Samtlang khua kha a ngui ruai kan ti dawn nge ni a boruak kha a ni deuh ruih mai a, khawlaiah pawh awm kan awm mang lo a, TV hmaah kan thu vek mai a, amaherawh chu. Pu Mawitea'n vote 2000 velin hma hruai an tih kha chuan tlangval ho an rawn ri sup sup mai a, vawk vawk pa a tlu nghal tawp mai a, khatiang khanin hun kha kan hmang a, kan hlim em em mai a. Tin, Pu Mawitea lo thlen pawh khan kawt chhuat ranga zawn tur a ni an ti a, kan ngaihtuah thin a, mah Pu Mawitea hi intipa ve tak mai a ni a, zawn kha A duhawm lo maw tih ka rilru awm a erawh chu thalai te an phur a, loh theih si lo a, khatiang khan khaw nawt in kan hlim a kan lam a, hun kan hmang chho a ni a, khang te kha tawngkam thiam deuh chuan han sawi chho sela ngaihthlak nuam deuh mai tur a ni a, amaherawh chu kha lampang kha kan sawi tam lo ang a, tin vawiin ah hian keimah mibala rilru a awm reng chu hetiang hun lawmawm sam tlang in kan tawh hian kan. Khawtlang a mi chhuanawm tak tak te, thi leh thau pawla Samtlang tana hma lo la tu, mual liam tawh kan hmangaih kal ta te rilru an rawn lang lo thei lo a, a bikin hei kan mla thar Pu Mawitea hringtu pa ngei pawh mual min lian sam san tawh zingah a tel ve a, yma lamah te, Khawtlang VC ah te, political party ah te pawh thahnem ngai taka Khawtlang tana lo thawk tawh te hi rawn nung ve ta sela a an lawm awm ang aw tih te rilru awm mitthla an cham a, chung te chu kan sawi lang tel duh a ni. Tin hei chin khan hi kan mla thar khan a sawi dawn lo mawn chaw kan ti a, hei kan hall kha amaherawh chu rawn sawi lang ta a, hei kar lehlamah mup area meet kan thleng dawn a, Aizawl South khawi chin nge huam ka hre lo a, hetah tho hianin area meet kan la hmang dawn a, kan hall dinhmun te kan hria a, hun kan hman laiin thli chhia te rawn thawk meng tih te pawh a hlawm a, amaherawhchu kha kan mla tharin Hma lak tur thu te rawn sawi alawm awm khawp mai a, vawinia hian khawtlang hmasawnna tur leh ka ti ang chi kha sawi vak tum lo a, kan veng pa ngei a nia kan mamawh te chu hria ngai a, hei vawinia kan lawm a, parthi te kan hlan a, naktuk maiah chuanin hnathawk turin a inbuatsaih dawn chho a nia ram leh hnam tan. Heng a hnathawhna kal chhohna turah hian dikna te, huaisenna te, tlawmna nun te nei turin kan han phu, kan han beisei a. Hei dikna hi kan Bible-ah chuan rorel dik chu lui angin luang sela ti a ni a. Lui luang hianin chim duh bik leh chim duh lo bik a nei lo a, a chim tin chu rawma chu a vai hma tawp mai a, luang tawp mai a ni. Chutiang tia chuan thlei bik nei loin Rorelna dik chu luipui angin luang rawh se, kan Bible in a ti a. Tianga rorelna ten ken chhohnaah pawh thlei bik nei lo a, rual taka dik taka rorel turin kan duhsakin kan beisei a. Tin, huaisenna inthuam a, tlawmna puan sin hun te pawh awm thin a ni. Mi huaisen chuan tlawm ngam thin tiangin tlawma tul hunah pawh tlawm ngam a, huaisenna nen ram leh hnam tana kal zel turin Samtlang Branch yma chuan Pu Mawitea kan beisei a, tin a thu a nih chuanin Samtlang Branch yma te hi a bulah kan ding zel ang tih ka intiam bawk a ni. Chuan Pathian leh kan ram tan tia Mizoram leh hnam tana ke pen zel turin Samtlang Branch yma chuan duhsakna kan hlan a ni. Ka lawm e. Kan kal zung zung ang a, Pu Raliana Branch yma Advisor chungah lawmthu kan sawi a. Le tunah chuan mla zawm tak chawimawina hlan program kan hmang ang a. He kan program hi Secretary kutah a awm a, aniin min rawn kaihruai dawn a ni. Mla chawimawina hlan program kan nang kan nei nei turin Secretary kan sawm e. Awle hei vawiinah hun awm tak mai kan hmang a, chawimawina hlan kan neih hmain kan pu Chairman leh kan mla zawm tak leh kan khual tha te min lo hrethiam sel tawngkam hnih khat lek thuhma nei ve zawk kan duh a, hei nachin khan kan bialtu mla zawm tak khan hall min tih pum sak dawn tih te kha tawngkam hmui tha tak mai kan hria kan ngaithla lo awm kan ti a tin a la sawi tel loh pakhat han chhawp chhuah sak kan duh a ih hei Samtlang hian high school kan nei a kan high school saw adawk aided a ni a ih an output erawh chu adawk aided ni siin a chhe lem lo a zahpui awm loh tak a nih te pawh a ni a nikum lamah te kha chuan phei chuan 100% in result an nei a ni. Tin, kum dangah te pawh kun eng emaw chen chu kum han chhiar let a thui tak chu 70% ai tlem lo hian result an nei ve tawh a. Chungah chawng te pawh saw han hma tel thei dan awm se tih te kha kan ngaihtuah deuh a. Ih, khawngaih taka mi lo ngaihtuah sak turin khawtlang mipui aiawhin kan ngen sak kan ngen kan ngen bawk a ni. Tin, hei Pu Mawitea hi MZU a thawk ho te kan ni a, ih kan hnathawhna ah phei chuan kan pu kan chung sang thei a ni a, amaherawh chu hei nikum lamah te chuan MZU a student welfare ah dean a ni a, an hotu pa ber dean a ni a, chungah te pawh chuan hna thil tam tak kan ti ho a kan thawk ho thin a, a fel zia leh ih a bial mipui te kan inhlawh zia hi a zir lai a zir lai a kaihhruai te in an sawi cham chi a ni a, amah pawh hi. Ah tawngkam order taka mi rawn tih tir zung zung thei tur hi ah chutiang chuan a theih lo mawn le, ngaihtuah dan kan zawng thei lo mawn le tih hian mi rawn request zawk thin a, chutiang vel chu nia ih pazai tam tak mai leh ih pak ah bula awm nuam tak mai mla Samtlang khawi kan nei kan lawm tak meuh meuh a ni. Chumi ni vang chuan chawimawi phu kan tih a vawiin program hi a lo piang a ni a, ah chawimawi tura chawimawina thil hlan duh tur te Kha in report turin kan ti a, branch yma chuan kar khat chhung zen zawn hun kan nei a, tah chuan in report hming rawn lut te ang ang hi kan ko chhuak ang a, present rawn pe tur te khan chawimawina rawn hlan tur te kha rawn kal chhuak mai sela hming kan lam chhuah te kha chuan khawngaihin an mla zawm tak Pu Mawiteia helaiin lo ding sela tha nge. A hmasa berah chuan branch yma Samtlang atangin. Kut kan lo veng zel dawn nia. Aw, kan a dawt leh kan koh hmain kan inrin lawk theih nan kan koh dan indawt tur kan puang hmasa ang e. Mnf Unit Samtlang, Congress Unit Samtlang, mnf Women Front, MUP, MHEP, Professor Evelyn Mawia classmate thin te, Samtlang Middle School leh Primary School a classmate thin te an chawi mawi dawn bawk a ni. Tin, Primary School Samtlang, High School Samtlang, Samtlang Self Help Group Federation atangin tin Anganwadi Centre Samtlang, Pu F Sanglian te chhung leh Pu K Vanhliara te chhung te an ni. Leh mnf Unit te lo kal sela. Aw kan lo puan hmel a Village Council te kha kan lo puan hmel a ni. Village Council Santlang Samtlang Congress Unit te Professor Lalnunmawia, Samtlang mi leh sa dik tak mla kan nei tir vangin kan lawm a, ka lawm che entir nan Samtlang Unit Congress tih hmingin ipte ka bak. Mnf Women Front Samtlang. Aw tah hian kan mla zawm tak a thiannu Pi Mangheti kha an hlan tel duak khawngaihin Pi Mangheti kha lo ding chhuak ve sela. Aw Pi Mangheti din lai khan Santlang Self Self Help Group te khan rawn present ve nghal mai sela tha nge. MUP Samtlang Branch. Pu Professor Doctor F Lalnunmawia, Mizoram rorelna sang bera thu tura Aizawl South Tree atanga thlan tin i ni hi. Keini Samtlang MUP Branch te chuan kan lawmpui chein kan chhuang tak zet che a. Pathian leh kan ram tan theihtawp chhuah a dik tak leh huaisen taka thawk turin kan duh che a ni tih lantir nan he tawlhloh puan hi kan hlan a che. Duhsakna sang ber kan hlan a che. MHCP Samtlang. Aw Pi Mangheti din chhuah ve leh ngai nih chu. Aw khawngaih Pi Mangheti kha lo ding tlang mai sela thang. Mla classmate hlui te. Primary School High School Anganwadi Center Pu Sangliana te chhungkua. Pu Ke Vanhliara te chhung. Awle kan MLA zawng tak te nupa chungah kan lawm e. Khati zawng kha sawimaina hlan tur report kan dawn te a ni a. A hranpa hlan duh te kan lo awm anih chuan program pawn lamah a remchang tho tur a ngai ta ila tha nge. Kan program angin kan kal zel ang a, hei program sheet kha kan sem lem lova, amaherawhchu chu hei kan ngah tawh lova, kan zo tep tawh a ni. Thusawi kan la nei a, amaherawhchu chu kan la sawi lawk lem lovang a, zaithiam zai kan ngaithla leh phawt dawn a ni. Zaithiam zai kan ngaihthlak zawh hian Pi Lalramchhani vcp Samtlang thusawi turin a rawn ding chhuak nghal dawn a ni. Le zaithiam zai an sawm anga Lalramnghaki nula Lalramnghaki zai turin an sawm e. Amen. Unaute u in dam tlang a lawm maw Rinawmna chibai in dawng thei em Thinlung chhung kha Zoram che vel a mite In suih khawm leh zai i rel ang u. Unaute u han dawn nawn leh teh u. Khawvel unau hnam dang hriat tir zelin kan nihna chung Pathian lo ruat sang kha insuihkhawm leh zai i rel ang u. Aw chhang leh thar ten eng nge kan tih ang le? Kan chanvo kan dil neihna kawng chu thawk chhuak tu in eng nge kan tih tak ang le? Insuihkhawm leh zai i rel ang u. Unaute u in dam tlang a lawm maw? Rinawmna chibai in buk ang le. Thinlung chhung kha chaufa kan ni sharing in insuihkhawm leh zai i rel ang u. Aw chhang leh thar ten eng nge kan ti ang le? Kan chanvo kan dil neihna kawng chu thawk chhuak tu in eng nge kan tih tak ang le? Insuihkhawm leh zai i rel ang u. Insuihkhawm leh zai i rel ang u. Ka lawm e. Awle, tikhan zaithiam kan sawm te zai kan ngaithla kim ta vek a, marawh chu kan sawm leh zel dawn a. Le, an zai leh vek dawn a nia aw. Le, tunah hei lawmpuina chawimawina hlan kha kan chhunzawm leh lawk ang a, nitin khan thingpui sem avang khan mnf unit lam te an rawn inzui ve hman lo va, kan mla zawm tak te nupa kha khawngaihin lo ding chhuak leh lawk mai sela. Mnf unit leh mnf Youth Front ten chawimawina an rawn hlan ve dawn a ni. Kan sawm nghal e mnf unit te. Mnf unit front te. Awle Pu Mawite te nupa chungah kan lawm e. Le tunah chuan Pi Ramchhani VCP hnen atangin thusawi i lo ngaithlang kan sawm e. Pu Chairman leh kan mla zahawm tak te nupa, kan Chief Organiser te leh vawiin nia he hun hmang tura lo kal zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk hmasa cheu ni. Awle vawiin niah hian Samtlang khua hian kan mumangah pawh kan la mang lo hial mai awm ang e, kan ngaihtuahna pawh kan ngaihtuah phak ka la ring ngai lova. Legislative member a Samtlang khua in zahnih pawh tling lo kan han awm ve thei hi kan inchhuang hle a ni. A VC ang pawn kan inchhuang hle a ni. Tin, vawiin ni he hun kan hman nia thusawi khawtlang aiawha thusawi tura ka lo ding pawh hi ni danga ka thusawi zawng zawng ai pawhin ka phur a ni. Ka lawm em em bawk a ni. Kan mla hi ram tana mithiam a nihna hi a chung chuang em em mai a, sawi ngai lovin kan hre vek ang a. A thiamna te, a theihna te hi kan sorkar pawh hi, he sorkar pawh hi a van nei ka ti a ni. Chuvang chuan kan sorkar pawh hian a thiamna te enge a nih, Samtlang tlangval hi enge a nih a tih hi lo en chhin turin kan sorkar pawh hi ka chah duh bawk a ni. Tin, kan mla kan mla hian khawtlang bupui te ka hma mite rawn sawi ang khan tawngtai puina a mamawh em em a, theihtawpin tawngtai mi tam tak ten kan tawngtai pui zel dawn nia. Khawtlang hmasawnna tur leh bial te ram tana hmasawnna tur a thawhna tur zawng zawngah Kawng daltu ni lovin hmalakpuitu nih kan tum zel dawn nia tih tin ka hma thu rawn sawitu branch yma aiawh thu sawitu teng te khan inthlanni vote chhiar ni a rawn sawi khan ka lo phu deuh zawk mai a, a chhan chu keini vote chhiar ni ve thung erawh kha chuan Hmun pakhatah kan awm a, kan ngui hle mai ni. Kan Block President Sam Lukhai ami kha tlai lamah chuan kan haw tawh mai dawn em miang ka tia, khawthim hunah ka nghak ange a ti a, en laiin a haw ngam lo a, chutiang vel chu kan nia, amaherawh chu inthlang ram kan nihna kha khan a entir chiang hle a ni. Engkim hi chiang takin kan hrethiam vek tawh a ni tih kha ka sawi duh bawk a ni. Chuan kan mla pawh ka chah duh chu thlantlin a nih angin bial mipuite khawtlang te pachhia chanhai te tan theihtawp a thawk a, lian hlei te hlei awm lo turin hmala turin ka chah duh bawk a, a hmalakna hun zelah Pathianin hriselna tha tak pe a, tluang taka hnathawk turin duhsakna sang ber ka hlan e, ka lawm e. Pi Ramchhani, kan VCP chungah kan lawm e. A lawm lutuk a, hnuk te pawh ul tep a lawm mawle. Le kan program kan ngah tawh lova, amaherawhchu chu ka sawi tak ang khan ih hei kan thu rei tawh a, kan cool lutuk a. Ih rilru te pawh intizang khai tlang hlawm in taila then a rinawm a, hei lawmthu sawi tih leh ngaihhruina hlan tih te mai bak kha kan nei vak tawh lo va, chuvangin chuna ka sawi tak ang khan zai thiam zai kha ih vawikhat theuh maw kha kan la ngaithla leh dawn a, ruai ṭhe kha tlemin a la fan deuh bawk a, hun kan ren vak hrih dawn lo a ni. Tin a bakah zai thiam zai kan ngaihthlak lai khan tunah chuanin duh leh nge. Eng engmaw te pawh kha pek kan awi ve tho a ni. Helam atang pawh hian kul lutuka kan awm hianin a tha lo na chen te pawh awm ve a. Eng pawh ni sela hei an la inthiar an zung lak loh a, kan sawm hrih lo mai ang a. Chumi hma chuan lawmthu sawina nei turin Pu Malsawmzuala mnf Unit President i lo sawm ang. Pu Chairman leh kan mla zawm tak Doctor F Lalnunmawia leh kan organizer te headquarter atanga min rawn tawiawmtu zawng zawng te leh headquarter mai piah lamah khaw thenawm te unit hruaitu te leh party a kan thawhpui te he hun min hmanpui tura lo kal zawng zawng te chungah mnf Samtlang unit chuan lawmthu kan sawi a. Tin chutih rual chuan he hun hi Mla kan han neih result an puan chho hlim atang khan lawm hi a ri deuh nghal a, amaherawh chu lawm han tihah khan kalkhawm a ha ri huau huau ringawt kha ni lovin ei leh in te lo ngai a, chutah kan kalkhawm a hei tunah pawh hau tak zia kan hriang a, hei bang hetiang hete pawh hi hawh vek a ni sum vek a, hetiang te pawh hi sum vek a thil tih a nih vang khan sum a ngai si a, tlaiah chuan kan buai khawp mai a. Chuan amaherawh chu kan han rawn zau deuh va, min phal te kan han dawn kual a, chutih rual chuan Pu Duhawma te chhungkuain e Khaisum leh Paia chuan lo lung phang suh u, theihtawp kan rawn chhuang e an tia, Pu Duhawma te chungah khan he hun min hman theih kan hman theih phahna chhan a nih vang khan Pu Duhawma te chhungkua chungah khan lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni, a bik takin ti kha kan sawi duh a. Tin chutih rual chuan kan han ruahman a sum te an awm hnuah chuan, Sub committee hrang hrang te awm dawn se chuvang chuan engtinge ruahmanna kan kalpui ang tih unit committee in an thlir leh a, branch hi i tah awh mai ang u kan han tia, branch ah lehkha kan han thleh lut a, branch pawh khan an lo phur khawp mai a, sum leh paia anmahni pawna Sum leh pai lawmna tur ruahmanna sum leh pai an lo neih loh vang khan he hun hi lo rawt ngam lo mai mai an lo nia. Khatia a hma kan han hruai takah chuan an phur khawp mai a, engkim kha kan han pe fel a, anni pawn sub committee hrang hrang te an han siam nghal a, chu chuan kan han bawh zui a, tiang hun hi kan han thleng chho a. Chutih rual chuan hei vawiinah helai hmunah hun kan han hmang a, chutih rual chuan tlai lamah kan chawhlui kil tur te min buatsaih saktu zing kar atanga khaw en atanga tun thleng maia thla thlah lo tute kan fatute chungin lawmthu kan sawi lo thei lo. Anni zarah hei vawiin hi a bikim dawn a, tunah helai program hi ṭil ṭiak tawpin haw darh ta ila chu ih kan khum khaw sawi a tling lo mai thei. Amaherawh chu chawhlui nena tiang program kan han hmang tur hi a bikim leh zualin kan hria, kan fatute chungah khan lawmthu kan sawi tak meuh meuh bawk a ni. Tin chutih rual chuan NGO hrang hrang ten he hun hi min ngaihhlut sak a, yma ruahmanna hnuaiah present pek ve ngei tur ni tiin ruahmanna hrang hrang ten rawn siam a, he hun tihlawhtling tir tihlawhtling tirtu chu NGO hrang hrang ten khatia present kan han pek te pawh kha a ni awm e. NGO te, school naupang te leh pawl hrang hrang te chungah khan a tharin lawmthu kan han sawi leh bawk a. Tin chutih rual chuan He hun hi kan sawn zing ang reng khawp mai a, nachinah kan mla in a sawi tawh a. A tir berah vawiin ni hi kan tum a ni a. Amawr chu mla kan han rawn a, program dang siam sa a awm si a, a ti a. Ni 21 kan han tia siam sa a lo awm leh a, chuan ni 19 kan han ruahman a kan ti nghet a. Amaherawh chu a dawn tep ter tawh kan hriang a, veng chhung mipui chuan kan CM in mla zawng zawng te, mnf mla bik te meeting pawimawh tak nilenga neih dawn avang khan thulh thu kan han hre leh a, kan mla remchan lohna avangin chuan yma in min han rawn ve a, i sawikhawm leh lawk te kan han sawikhawm a, chuan ni 21 kha kan han ti tlu leh tawp a, mla pawh rawn hmasa em em lo khan ani khan a. Program dang chu ka lo cancel mai nge a tia, kan rel tuk tlaiah chiah speaker hnen atangin Synod lam atanga inkawm hona thulh thiang lo program pawimawh lutuk mai kha ruahman thu kan dawng leh a, a zan dar riat leh chan ve velah uaime mian ko khawm leh a uaime hruaitu ten engtin nge niang kan han tia a, kei chu thla thar a nih chuan khua lum tawh siang kan phur tawh lo ang tih te kan han sawi chho nek nuah uaime ten ruahman an siam thiam a, chuti a nih chuan ni sawm hi i risk leh tawp mai eng hmiang an han tia kan mla kha kan la rawn hmasa chuang lo va, kan han rawn chawp leh a, siamin ruahman vek tawh a amaherawh chu kan lo dil ange a tia, a rawn hlawhtling tawh mai erawh hei chu kan tawlh kan tawlh chuan a zahthlak tawh kan tia, chuan siam khan an dil a zan a zanin siam chuan khuallian tur dang mla dang erawh chu an rem lo anga nangmah bik erawh chu ih chutianga program te in lo siam fel tawh a, chutiang program in lo neih te nih chuan nangmah bik erawh chu hriatthiamna kan nei cheng a, an han tiam in an hrilh a kan lawm khawp mai a, chuan ruah ruahmanna ka tla chawp deuhin an han siam leh a ni a, kan siam chungah pawh a bik takin lawmthu kan khawtlangin kan sawi kan sawi tih kha kan englo leh chutih rual chuan Aw, hmun hrang hranga he hun min hmanpui tura lo kal zawng zawng te, sum leh tha seng te, hemi Samtlang khawchhuak te, a then chu hmun hla tak takah helai hmun ni khat thil thu mai hman tura sum leh pai tha leh zung senga lo kal zawng zawng te chungah khan a bik takin lawmthu kan sawi a. Chutih rual chuan hei naupang te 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 thleng kan hlut thiam a, kan mla te pawh vawiinah hian Vawiin khan ngenna rawtna te an thawn a, mla kawmna hun tih te an han rawt a. Chutih rual chuan hei chu kan thu a ni lem lo va, unit ah te khan a rawn thlen a, then chuan amaherawh chu hei kan thu ni lo va, mla thu thu ni ta se la, remchang te pawh ruahman chho tur a ngai ta ila. Chutih rual chuan helai tuna kan mla lawm program Kan han nei tura tha leh zung thawhtu, a lirthei thawh ngaia thawhtute chungah pawh khan a bik takin thinlung takin lawmthu kan sawi a. Chutih rual chuan kan zaithiam sawmte an hun hlu tak sengin helai hmunah ka hman lo tih chhuan lam awm lovin enge helai kan program a hlawhtling loh hlauin hun chep tak karah khualkhua atangin a rawn kal a, an zaite pawh an zaithiam em em mai a, min awi tlei a. Nuam pawh kan ti, he un tihlawhtlingtu pakhat a ni tih kan hriatin an chungah khan thinlung takin lawmthu kan sawi a ni tih kha kan sawi duh a. Chutih rual chuan veng chhung mipuite he program hlawhtlinna tura tha leh zung sengtute leh helai hmun lo kal zawng zawngte chungah khan a bik takin thinlung takin lawmthu kan sawi a ni e, ka lawm e. Awle, Puma Sawmzuala chungah lawmthu kan sawi e. Le, tunah chuan zai. Kan ngaithla leng a, nula Zodinpuii Phulpui kan sawm anga a inbuatsaih chungin kan sawi lawk anga hei zaithiam kan sawm te hi chawpchilh taka kan sawm te a ni a, a bik takin nula Zotluangi Melriat khua phei chu nimin chawhma lam khan kan sawm chauh a ni. Kan sawm a, kan confirm nghal. Chutiang chu a chhan chu kan hun tawnina a zir loh vangin Vennia tiang hianin kan sawmna chawpchilh taka kan sawmna te min rawn tihhlawhtlin sak a, kan lawm khawp mai a, an chunga lawmthu kan sawi pah ni sela tichuan zai kan ngaithla leh dawn a ni. Sawi tak ang khan nula Zodinpui Phulpui zai turin kan sawm e. A tlai ve deuh hlek tawh bawk sia ih in la hawt ve deuh hlek ila ih nu ho te pawh pa ho te pawh putar te pitar te pawh kha a lam theih thawp a tho a chuan ih kan rawk anga umm ih ti lai hian rawk vel deuh chhuai chhuai mai ang aw in vang lai hun ang khan han ngai tawp mai ula aw bah hnuk te tih kan sang a. Awle, tunah chuan khawngaih kan Chief Organizer Pu BC Biakngura lo ding chhuak sela yma in Branch yma in ngaihhruihna thil pek hlan kan duh a. Ngaihhruihna thil pek min hlan sak turin Branch yma. An rawn kal mek lai sawn saw thil rawn khai teuh mai a, kun hnathawk ei leh bar zawhna kawngah te Samtlang hian tih tak takin kan ti a ni tih an rawn lantir dawn a ni. Ale Pu BC Biangura leh Branch yma te chungah kan lawm e. Le thusawi tawi kan la ngaihthlak tur kan la nei a, chumi hma chuan zaithiam zai kan ngaithla leh lawk ang a, nula Zotluangpui Melriat zai turin lo sawm leh phawt ang. Le tun tum chu Pitar putar pawh a lam vek theih chei ang aw. Aaa Emile thar lawmna a nih vang hrim hrim pawn lam ngai lo pawh lam vek tur kan ti ang. Kan chei vek ang aw a thei thei. Taksa lama harsatna nei te kan awm a nih loh chuan lam vek ang u. Kan lawm a ni tih lantir nan lam ngai lo pawh i lam vek ang u aw. Ka tuk phai zava a leng na a leng na a leng na Tara vi thla liam tang zo pui sum tual a chei a cha me dam ngo i run nge i run nge a run nge a mo i ka ngai em che min ngai ve la riang ve ve Awm lo ve maw i ka ngai em che min ngai ve la riang ve ve. I mit meng leh i hawi her nen a mawi e chei sawi selna reng reng i awm lo i awm lo ve. Lam vek ang u, khawngaihin lam vek ang u aw. Ding ang u, ding ang u, lam vek ang u, khawngaih takin. Berhvate mah hian a dawn ni le, a dawn ni leng dawn ni le. Ka han dawn che awm har lung le, a par te chheih run khat kan hmang lo, a pawi ber, a pawi ber mai. Pawi ber mai maw i ka ngai em che min ngai ve la riang ve ve. Ka han dawn che awm har lung le a par te In phur tlai em alawm le, na chin atang te khan han ti phawk ula tha tur a nia. Awle, nakinah kan ti leh ang. Tunah chuan thusawi tawi te kan ngaithla ang a, Pu Malsawma, South Tree South Block President Pu Malsawma thusawi turin kan sawm e. Pu Chairman, thusawi tawi ka thiam ve lo nia, ka lawm e. Eh, a hmasa berin lawmthu kan sawi ve duh hrim hrim awm. Pu Mawite nu lo ding teh se. Lawk, aw, mla tur tha tak min hrinsak tu ni vangin kut i beng ang. Aw, a chungah kan lawm a, hei vawiinah helai hmunah eh sorkar thar lawm te, mla thar chawimawina te lam tia kan lo kal ve a, hei thusawi ve kan inbeisei lo va, chuvang chuan kan North Block President pawh kha meizuk kan dun tia pawnah khan an chhuak a. Chuan kei pawh ka lo inbeisei vak lo a, amah chu min han sawm tak thutah chuan sawi tur hi chu awm teuh mai a, chuvangin pai teuh mai ni, a puak sa hi kan ni ve hrim hrim mai a. Hei Pirami zinah thu tha deuh a sawi a, Samtlang hi a hmain ka lo kal a, kan unau pa nu thiin U Kem Lianzuala nu thiin ka lo kal a, Khawrinah thu ka sawi pep mai a. Khawrina thu ka sawi kha mahse thupawi ka sawi loin ka hria a, Samtlang hi in changkang tak tak em tih kan en dawn cheu kan tia, in lo changkang tak takin ka hria, chuvangin in vote ah lo lang a ni. A chhan chu Mizo tlangval dang professor candidate an awm lo hrim hrim. Chuvangin Mizo zinga aw professor mla hmasa ber kan neih chuan record in siam dawn a. Samthang hian Mizoram record siamna chang in hria nge hria lo, chhim phei tlang dungin kan lo en dawn che u ka ti a, chuan record siamna chang in lo hre khawp mai a, in tlang tak tak a, chuvang hei kan vcp in nichinah thu tha tak min hrilh a, kan vcp hi ka phut let tur chu inthlan leh chuan 100% aw ka ti a ni. Samtangah hian chuvangin tunai turu kha vcp te hi kan kar duh a ni. Chuvangin he he tlang hi hman atangin i hei chhimphei tlang dung kal tlang na ni lo a, mi tam takin kan tawh pawh lem lo. Amaherawh chu Samtlang chanchin kan hriat chu Fuhuan zau tak tak nei thin, fuher nasa tak khua, hnathawk nasa taima tiin kan hria a. Tun hnuah pawh hian ar in vulh nasa a, chhim pheiah hian in ropui ber a hemi kawngah hian. Chuvai in record hi taima kawngah a nasa mai a ni lo a, lehkha thiam khua tiin kan hria cheu, chu chu kan hriat dan cheu a ni helai tangrung hian. Chuvangin lehkha thiam in tam a, hmanzanah ka sawi tawh a, ka sawi nawn leh chak chu. 2003 ah daih khan helai Chhimphei Group yma Conference hi Samtlangah hian kan nghat a, TV in in tinah live in an pe chhuak tawh kan group conference kha. 2003 a inpek chhuah hnu khan hei kum 15 a kal leh tawh a, khawdangin pakhat maiin kan la ti thei lo. Chuvangin Samtlangin hmanhruai zia chu tunah chuan chiang em em mai a. Chuvangin Mizorama Professor mla hmasa ber neih hi inphu ka ti a ni. Chuvang chuan helai hi Samtlang hi vawinia kan fak duh hrim hrim cheu a, hei kan mla hi Seven Day Kohhran a nia kan tih kha. Mahse kan bulah awm a, Block President pahnih kuhvai kan heh chiap chiap bawk a, kan ei reng mai a, a ni fai sar mai a, a zuitu te chu sen ham mai kan nia, Pu Ngaihawma pawh an tho a, marawh chu i theihtawp tak meuh hi kan chhuah a, a ni pawn theihtawp a chhuah a, khawtinin theihtawp kan chhuah a, tin Block pawh hi mawng kan hung hman lo, Opposition in kum 10 Block President ah kan han awm a, Pu Ngaihawma pawh nia keipawh. Mithi zawng zawng hi min hrilh ve vek tho a, kan ral ve char char mai ni. I tlangdung huapah hian ral ve tak kan ni. He chuvangin mi tih lawm loh kan hlau si, mla nei loh kan hlau a, khalai kan chan dan kha Vawinia Samtang mipui inkhaw tlangval tlin loh hlau kan beih dan kha inhriat ve hrim hrim kha kan duh a. Chuvang chuan i nangni chu keini ai lawm nasa turin ni. Tin, hmasawnna pawh hi Samtlangah hian zuang rawh se, tuman an thik lo. In khaw tlangval mla in nei tlat alawm. Chuvangin mite chu a tehkhin a kan Chief Minister Pu Zoramthanga te pawh Samthang chuan an la inti ta mai thei. Mahse, mipa naupang a nih laiin Samthang atangin an pem daih tawh. Pu Mawite chu hetah in pui a la awm. Samthang tlangval, Samtlang tlangval kha a la ni tlat. Samtlang khaw chhuak mai a ni lo a, Samtlang tlangval a la ni tlat. Chu chu a hlut em em bik na a ni. A danglamna lai tak a ni. Tu tu maw mla tuna minister hi chumi khaw chhuak chumi khaw chhuak chu an ni ve fer fur ang. Aizawl te chu mi tam an ni tak tak lo. Aizawl dik tak chu thingtlang pem khawm vek kha a nia. Mahse keini mla hi chu hetah in pui la awm thlap. A hnathawhna ni vangin Aizawlah zawng in an luah a khi in chhete pawh an khawr ve ngei a kan hria. Mahse an inpui kha helai hi nih tlat avangin chu chu a ropui danglamna lai bik ni a ka ngaih a ni. Chu chu kan sawi lang hrim hrim duh a. Vawiinah hian i sawi dawn hi chu sawi cheuh tur a awm ang a, amaherawh chu nia thutawi sawi turin min sawm a, hei kan UMA hruaitute, hei kei chu UMA ah te nasa takin ka inhmang a, Samtlanga ka thian tha ka kum ngeih hmasak hi UMA lam vek an ni a, tin tun hnu hian UMA lama kan han chawlhsan deuh tak hnu hian politics ah kan inhmang a, Sanghnih pahnih thleng khan UMA hian group ah hruaituin ka lo awm a, amaherawh chu Sanghnih pahnih khan e hei politics ah kan inhmang ve chuan a VCP te kan ni a ka chawl ange, i politics leh UMA han chawmpawlh hi tha ka tih zawng a ni ve lo a, ka kalna lama kal tlang ka duh e ka ti a, chuan group a hruaitu kan term a tawp khan nominate ah kan awm ta lo a, heta tang khan a full fill in kan inpe a. Uaimea vantlang leh mirethei rawng kan bawl a theih tawp kan chhuah in ka hria a, ka hriat ve dan chuan keimah chuan politics ah hian mirethei kan luh chilh zawk. I uaimea kan luh chilh lo ni lovin politics a ka inhman hnu hian mite retheihna tak tak hi hmu chiang ve in ka inhre zawk. Chuvang chuan group hruaitute kan nih lai ai chuan Block hruaitu ka nih hnu hian khawtina mi retheite dinhmun te chiang zawkin ka inhria a, chuvangin ka rawngbawlna tur niin ka hria helam kawngain ka kal a ni. Chulai chu ka sawi duh a, tin chu lo leh chuan hei mla kan nei a, kan mla hian hlawh vawikhat chu la ve tawh maithei a, mla hlawh inthlan campaign in a inseng zar zar a, a neih zawng zawng a seng zo a. Keini pawh ka inseng theuh tho a, Vawiini ah hian ka sawi duh chu Samtlang chu in ni lo na chungin tlang dung atangin mi midang ten an lo hriat ve tan pawh ka duh chu ho u kan mla te lakah hian pawisa i dil lo ang u, beisei i nei lo ang u, sawrkar atanga tih theih chuan la ti ang, pawisa engemaw conference nan khawi emaw kal nan. Tia mla te a kan beisei dana hi i paih ang u, i kalsan ang u tih ka sawi duh. Tu pawh mla ah kan la thang leh ang, a ni kher lo pawh mla kan la nei zel ang, khawvel hi awm zel ang chuan kan mla te hnen atanga pawisa hmuh kan tum chuan kan mla te hi thil dik lo kan tih tir ang. An an bial te min khawngaih si. I kan harsatna an hrethiam ve reng. Chuvang chuan chulaia chu nakinah mla fund te a lo awm ang a, mla fund atangin theih ang ang an la ti ang a, tin sorkar mla fund ni lo atangin development fund atangin hmasawnna chu la kal ang. Mahse pawl ina a thlawna pawisa va hmuh kan tumna hi chu sim hlauh tulin ka hria. Hei hei vang hian keini ang block president ve mai mai pawh hi Indi la ni miah lo mah ila, Kan mla dinhmun kan hriat hian kan rilru hreawm pha tlat, a mang an thlak tlat a ni. Chulai chu vawinia hian bial huapa thil ti chiah kan ni lo nangin kan sawi lang duh a, khalai kha thu chah atan a sam tlang kher lo leh khaw dang hrang hrang atangin a sam tlang tak te chu chutiang a ti ve lo ber phei chu ni a, chuvang chuan khalai te a kha kan hriat hlawm atan thain ka hria a, chuvang chuan a tawh berah kan sawi lan leh duh chu hei Samtlang hian kan mla he kan inkhawtlangval ngei tha ti chak tur leh pui tur hian tunai nasa leh zualin chawn la ula lehkha thiam tam takin a awm. E hmasawnna tak tak e kalpui tur hian pui rawh u, thurawn pe ula, theihtawpin lo chawiawm teh u. Samtlang mipui hian e a lian ber atanga te ber thlengin e a hma nasa leh zualin hmasawnna hnathawk tur hian chawiawm hi kan tih tur a ni. He Samtlang khawtan leh bial tana mi hman tlak a nih zelna turin tih laia kha a tawp ber a kan sawi duh a ni e ka lawm e. Pu Sawma chungah kan lawm e. Thusawi a chak tih ka hre reng a, ka hrilh lawk duh lo va, ka rawn sawm chawp a ni. Kan lawm tak zet e chungah. Le nula Lalram Nghaki kha a lawm em aw? Aw, zai kan ngaithla leh ang a, hei dar thum a la ri lo deuh va, kan ruai ṭheh hun tur kha dar thum a ni a, dar thum a rik chiah bawr velah chuan kan thleng chho hman turah kan ngai ang a, kan ruai ṭhehna hmun tur kha khitah veng chung lamah veng pui lamah a ni dawn a, kha kha kan hriat tlan atan kan han inhriat tir lawk ni ta se la, chuan nula Lalram Nghaki Hlimen zai turin kan sawm e. Lam vek ang aw. Khawnge ka ti te kha meng mawi meng mawi Khua ro mei leh van rang kara a leng lo Ka zawng dawn ngur len tlang zawng zawng oi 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 na Oi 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 lal dang sai lam e a ding ai va Khua ro mei leh van rang kara a leng lo Ka zung dawn ngur len na tlang zawng zawng oi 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 na Chung si ar thang van leng zawng khian leng zawng khian Keini ianga chhai lai dian chan chuan i Chap ruaiin kawl kung liam ngei ang oi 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 na Oi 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 lal dang sai lam e a ding ai va Keini ianga chhai lai dian chan chuan i Chap ruaiin kawl kung liam ngei ang oi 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 na Hei ang pui lunglen ka tuar ngai lo tuar ngai lo Aw ka thlarau thawkin leng rawh van zawl a Hril zel rawh lunglen thu di zawng zawng oi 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 na Oi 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 lal dang a zai lam e a ding ai va Aw ka thlarau thawkin leng rawh van zawl a Hril zel rawh lunglen thu di zawng zawng oi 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 na Ka lawm e. Awle nula Ramhaki kan lawm e. Le tawi te minute khat lek lawmthu kan sawi lawk ang a, hei Venia kan mla thar zawm tak Pu Mawitea lawmna min hmanpuitu kan headquarter mnf headquarter lam atanga kan hotu zawm tak tak te khaw dang atanga he hun hlu tak mai min hmanpui tura lo kal te leh veng chhung mipui te leh kan sawi tak ang khan kan zaithiam pali chawpzil taka kan sawm te an chu inchungah branch yma hmingin lawmthu kan sawi tak meuh a. Hei zaithiam kan sawm ho te phei chu bial chhung ami Aizawl South Ṭhi bial chhung ami vek te an ni a, eng ang nge an zai dan tih pawh branch yma ina kan la hriat ngai loh kan han sawm tawp a ni a, amaherawh chu la hei kan han ngaithla a kan hmu a an zai an lo zaithiam hle mai inchungah khan kan lawm tak zet a ni tih kha min lo hriatsak ula le chu chu. Kan mla hnen atangin thukam hnih khat lek ngaihthlakna hun lo nei leh lawk ang u. A thu sawi vak a ni lo a, vawiinah hian ka school kalpui ka thiante pahnih ka sawm a. An lo thleng tlai a han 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 din tir ve hrim hrim ka duh a high school ka kalpui te an nia pu engineer thang vela kha han ding hrim hrim teh se aw hei an lo thleng tlai deuh a aw PWD ah engineer ania tin pu Rinmawia ani chu ka khaw ta deuh kan ngaih an ni hi bikin ka sawm a hei vawiinah min rawn telpui a an chungah ka lawm khawp mai tin Media lama kan kan thian te ho kha a awm awm kha an ding ve hrim leh hrim hrim te Pu Mamuana te ho kha Pu Sangte te ho kha an ding leh hrim hrim te Pu Zevi te ho te Pu Mathlunga te Mathlunga te ho te kha aw tunlai ah Pu Tluanga te khan awm tawh lo ni maw Media lama ka thian te an chunga lawmthu kan sawi ve duh hrim hrim bawk a ni Pu Chairman ka lawm e. Awle, lawmawm e. Le hei tukun zinga vawiina kan hun hman tur te Pathian hnenah inhlanna te kan nei a, Pathian malsawmna te kan dawng a, chuvan hun bulah Pathian tanpuina dila he hun kan hman theih avangin a lawmawm em mai a. Chuvangin engpawh ni sela kan zavaiin kan ding anga Laltawngtaina kan sawi rual anga kan sawi zawh he hun hi kan duh tawk anga kan let leh lawk anga vawiin he hun min hmanpui tura local zawng zawng te branch yma hmingin inchungah lawmthu kan sawi tak meuh a ni e. Le kan za vaih lo ding ang u. I tawngtai rual ang. Kan Pa van a mi, i hming zawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng van a tih angin lei a min ti rawh se, nitin kan ei khawpin chaw min pek ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemna min hruai lut suang che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te chatuan i ta ni si a. Amen. Hello hello ruai ṭheh tur khan kal vek tur a ni veng chak lamah veng pui lamah ruai ṭheh turin kan chho vek dawn nia puar takin vawiin ni hian kan ei tlang dawn nia. Nge ka lo thei hmuh deuh ni a. In tlang bik thei lo aw. Umm puar deuh in aw. Puar deuh in. An va tute Pu Hmangaihzuala te ho te. A va vum lo ve. I va dawt tlem ve. Vawksa vawksa te khu dawh leh rawh. Khu thlang lama khu vawksa. An in hnaih bawk a dawr hman bik hle mai a umm he lamah thlai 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 tui dawn hle mai a khu eng eng nge in pawlh a artui paneer alu chana hei nge artui lo. A sem tute pawh in hmel tha e umm helai len hi i ha em bul hlun ha lo he arsa ni maw i sem aw arsa lo sem hei hei pawh sem hei pawh sem hei pawh sem. Mimi eng ei sem a masa pakhat ka nei thei ang. Nge eng sang a ei dawn? Bawksa le bawksa. Eh. Lian pari. Eh, u em pawh ei a dawh peih e hei. Nilama zual tei te eng sang in ei dawn? Bawksa. Puar deuh in aw. Mahni pu zawma huan bul ang a han hrel kha chu a. Helai vel hi. Hei dawn sin hei dawn sin aw ti han ti han ti han ti e helai hian helai siam tu pa helai hi bai ti nu a chat lak mai dawn e sang ei dawn bawksa leh bawksa ka dawh bawk thei e aw flag violet awmna ah hian puttum te a bathlar ah hian thleng zang hi a nei ang aw Marcel a chaw ei dawn mi ah Zomuan tlang nuam lam min rawn tawi awm tha khawp mai a zo te te ani hi duty lai rawn phei man le ruk in le. Chumawi kha chu hmanhmawh mi a su. E i la nghak maw? A din reng ka pe din reng a hmanhmawh thlak hlei nem tawh. Awle a insawn phei thei a flexing awmna pawh khan vawksa a dawh kep a dawh thei vek a ni chu. Puar em? Eng sa nge ei? Vawksa te bawngsa te a fai in ei vek tur tawh a. Khai nei tawh mi nang ni? Eh. Khai dawh bawk sia sa dawh bawk sia. Vawksa leh bawngsa pawh an duh tho lo. Umm. Aw, Mizo te a. A thau ka ei lai aw. Tuna senior i lak sak tina mi. Tui em? Va dawh leh la. Tui em? Ei thei em? Khep khep a mi? Tui pang pang te pawh tih a dik ang. Ti vawksa i ve ringawt. Ni vawksa kan ei ve ringawt. Vek i i khawrh hnem mah mah lo maw heta kan en vek a maw. Khawrh hnem lutuk a chah tha khawp e. Chaw a la dawh thei nia dawh vat tak dawn tlat mai. Naktuk lama i nawn leh dawn ami? Dawn mai mai ni kha. E e e a rawn puang mai mai ni maw? I puar em? Aw eng sang e ei? Eng emaw han sawi duh te i nei em? Nei lo sawi dawn lo. Nei lo maw? I hlim em? Aw hlim e. Aw hlim maw? Vawiin chu hlimna ni te rawh. A sawi mai mai ni kha. Aw nia aw. Sa khat pawh nei lo in te kan ti a. Aw ala. Kan rawl thar te kan tleirawl ho hi thla lak sak ange an fel ania hei exam lai exam lai te an nia mimi khawnge i thleng ve e ei teuh rawh aw. Ai lei lo. Umm ha nasa si ei teuh mai ro aw artui te ei ta vel mai mai hei. Ha pu hruai ei teuh mai ro aw mahse ei har dawn chiah Ei thei em? A chhung ami kha a chak ang. Chhung ami awm tawh lo a. In hah nasa ei teuh mai ro. Zing atangin buai nasa mai sia. Ei teuh mai ro u. Lian deuhin a bar dawn e. A bar te nasa an bar teh le lian deuh khan bar teh ah ah a thau han hmawm thawih teh se e helam lo hawi vek rah u umm. Hải ấy cần kia mô a thảo tiêu biết rồi số cần ấy đủ bằng xí đâu mô cần cái nữa mình chỉ là pha giao tê mình puar em mình la sạc đẹp đó กันพวดครบไหมคุ้มบ่อยแน่นกันพวดดูนครบไหม Thái Việt không lưu mì Thái Việt cái là ấy thì em à tôi mà à tôi ta cái à ấy châu mày Thái mì ấy ha cái sọ bò vang này bao ra kaka Awle ama sain windy cable vision te chungah lawmthu an sawi a hei ih tun tuma kan mla mnf party atanga mla thar doctor professor Pu Lalnunmawia in Samtlang ina kan lawmna ah hianin ah nasa takin khaw mipui te ka inbuatsaih a ka inbuatsaih na pawh nasa a ah committee sub committee hrang hrang ka inbuatsaih a ni chutih rualin ih a bikin keini ruai committee ah hianin eh nasa tak maiin ka inbuatsaih a bawng chal ah singriat man zet mai leh ehh a sa kg sawmnga leh thil dang ih kan han eh lei a tin chu bakah ah vawk pahnih inchi 45 pahnih quintal hnih zet leh ar sangha thlai engkim mai kha ih ka inbuatsaih a ni chumi ni vang chuanin hemi tumah hianin ka inbuatsaih nan em em a khawtlang mipui te leh a mimir reng reng hi kan phur a kan lawm tlang a chuvangin ah ka inbuatsaih naah pawh hianin mipui te chungah pawh lawm thu kan sawi a tin hei eh kan thawhpui te kan leader pu Siampuia chungah pawh hian lawm thu sawi a ni kaihhruaina hnuaiah vek hianin thil engkim mai hi kan ti a a rorel hnuaiah hianin ih hna kan thawk nasa a hei ruai committee ah phei chuanin ani kaihhruaina hnuaiah vek mai hianin thil hi kan ti a ih hetiang dinhmun hian kan ding a ni tih hi kan sawi duh a ani hnenah pawh hianin lawmthu an sawi a ni e ruai chhe hi mi sangkhat zahnih hisap a kan inbeisai laiin mi sang khat kan tin loh pawh tawh viauin kan ring a chu chu kan dinhmun niin kan inhria a ehh kawlkhua atanga kan han beisei te hmel kan han hmu a veng thenawm te leh block ehh unit hmel kan han hmuh hi lawmawm kan ti em em a tin khaw mipui pawh hi kan ho kim niin ka inhria a kan lawm tak zet a ni. Hei vawilah mla thar lawmna ruai kan han buatsaih a a hmingin branch ah vice president te kan han nih ve takah chuan ruai committee chairman atan min han ruat ve a. A lawmawm khawp mai a hei kan fatu te chungchangah branch in fatu tur te kan han inzuat a kan zuarna te ngai pawimawh a hei vawiin thlengin buai em em in kan awm a min ti hlawhtlin sak hi lawm thu kan sawi ni sela a bik takin ruai committee hming ang leh branch hming angin lawmthu kan sawi ni sela tha ang e.